rap chung channel ah hian kan lo lawm a che he channel ah hian thungai nom tak tak ron ti chhuah thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che tuna chuan kan Mizoram chung nge ya accident rap thlak tak mai chanchin ngai thla ho ila kim chang vek thailo ma sela atlang pui lo ngai thlang ni sari thasari sang kha chwa somriat pakhat Mizoram motor accident rap thlak ber pasari kan warta sa khovela thil mak pasari chu ni sari thasari sang ni pasari a puana ni a Mizoram ko ran lian ber Presbyterian ko ran chuan Synod office thar tur lungphum nan ni sari thasari jingdar sari amang bok Mizo nam shwai tulang sar MNF founder president le chief minister hlui ni bok pulal deng po kha ni sari thasari ve ka boral bokani Mizoram motor accident rap thlak ber tuna achanchin kan soitur po hi ni sari thasari kumsang khazkwa somriat pakhata thil thengkha ani kumsomli pakhat lai aloni tareng mai mithen khatan chuan thonthu anghial ani der to ome Mizoram motor accident rap thlak ber tia chhal ngam chu ni sari thasari sang khazkwa somriat pakhat khan kon puidaya athlengani kha bus jet swaldan achuang te tongkam abo isom tu te thu soile ahun laya chanchin bu a alandan te I hantar lang thar le te ang July ni ruksang khazkwa somriat pakhat tuk jing chuan Shillong khopuya chhum leiwak a omawangin awat phiana Mizoram State Transport MST bus ZRX 82 po achhuana hmun tur Fire Brigade Zenkinga liaison office atangin aloding felto a he bus hi service pa ngai ni lovin Mizoram postgraduate students Shillong exam zotena honana Mizoram sarkar angen chu ani postgraduate student te hi anbe sei aya ho tur an tamle tak lo wangin mipuitan LO office atangin ticket shal chhuana siamani jingdariat alorik meu chuan kaltur passenger lampo anin pe thokhatta exam zote admission ngai vena holam tele sumdong te phurtu bus chu aizol lampanin a her chuak ta twala an thian te tha a local tenen passenger te chu in thalel ti hriat takin an invai liam ta a madan ritinga passenger an lak bela ti chuan zawai lam tuang zo zelin driver chuan bora chuan ZRX 82 chu atwai kwal chhota a motor lama engemaw har satna an to hnu chuan eng tin emani Meghalaya chu an thleng fel thei shama lung al thei phur traklian pahni inpel fel thei lo wangin darkar engemaw chen an ding khotlai bok bus chu tlanpui zel chi nia an hriat lo wangin workshop a an luh puya mechanic te chuan in driver hi huaisenin thiam hle lo se chuan in ron tlan thleng thei hau lowang an lo ti nge ti chuan an tumram aizol lampan chuan an ron tlan le a lungmuang takin vaireng te a chuan an riak ta a thangkhat an mu or te a vaireng te chu an chhuah san le a phailama om zo bai le voxrep eitur nei mu mal lo tena engphiara an lo hisap kolosi pa voxa zan khat rep le zo bai tui tak mai eiturin ni sari thasari jingdar sari vela kolosip dia kona chuan an chola motor arita zirlai sumdong tele chung ho bungrua zong te phurtu bus chu tuk thuan ei kham hnu chuan hlim taka zai chungin bus bangte bengin konpui lampan chuan an ron tlan zela konpuin lutta enge lo thengdon ti hria an omlo konpui marvenga F lian hlira F malsoma ex minister u te ina an le khaken pe in an ding zoka chulai hmuna motor lo chang ke soiloya chuan rem chang ti tak chuan alo dil vara ma se an kha to em awangin ti ngai na a om to lo thu driver chuan alo hrila a chuang ve talo ZRX 82 hi
mi somthum pathum chuan theina ni a hemi tuma hian alet mi somruk paruk an chuang ani ti chuan aizol lampan chuan an ron tlan zela zan lon kong chu sai rang peng chhuka tang chuan an ron zo ta thuyan tlan ma chuan driver chuan vora chuan motor brake le steering te chu endikin an ding vel thut thuta engkima tha koi tina chuan an ron duk thlata pur maya helai kong koi zia zim zia le thui zia chu mitin hriat ani khan kona ram riak puthang ri khoma chuan hlo a thlo lai chuan zai thawm a hria a ani chuan ka han hoi pheya bus atanga zai thawm ni hian ka hria a bus bang te pawh kha an beng hlom ta ome ngai that lo na tur engma a om pawh ka hrelo hlo chu ka thlo san le maya ka thlang zon om vel an ron thlen chuan bus chu a ri buka passenger te chu an chiao chula chang el tluri mau au tuar le mang ang au thom nen chuan a in thum ron tanuk mai ni hian ka hria thok le khata thom chu a re duk maya e khai an che swalan reng maya an che swalan reng mai a ka tiril ru a kong pui ka zuk thlen chuan ti thei vak nei dona ka in hriat lo wangin fe local chan phot chu tha in ka hria a mi te an lo thlenga motor local te po an om boka ti chuan chan chhuah hna kan thok ho ta ani ti in a soi Mizorama motor accident rap thlak ber chu a thleng ta a hma loka an lo hnol hnu mistri na thok tura aizol kaltum kha bus nung che a Manipur traka chuan aron chuanga mi ten bus che swal thu an lo hrila ti chuan chan chhuah hna thok tur chuan atlan liam ve ta ngalani a hmuna thleng ma sazinga thang ri khuma le soiloi ten kong an siala he che swal na hmuna hian aizol atang ringot po in mitam tak an kalani mizo tlom ngai na chu Mizoram in chiat ato ni chuan soi ngai lovin apar vul chuk ani bere tlom ngai na definition chu hmuna chuan hrilfia le chuan angai to lo rei arial lo rei lo te a chiat na rap thlak tak chuan zoram pum chu adeng chuak nga la kon puyat lei rol le pawalai chin zong zong deuh thaw chu he che swal na hmuna hian an tlan liam zo vekemo ti mai turin kon pui chu khoram ang main are rui mai ani mitin an ma ni ti tur theu ti in kongdung chu lu hlir hian akhat ani ber khoilam mi nge ni zo zai ti mai tura tam an pung khoma ei tur an siam la in dai heksu ruang apota pota lop te puana zon te kan chung te an ni em tia lo en kwal tok te le tap roi tok nen hliam dam doi ina hruai dan tur buai pui tu te mithi ruang lo rem thapol a hmun thlenga chezui hlei thei ta lo thisuk nei te arap shim te nen mi chitin an kim ani ber mai chang el le mau hmun ani a chang el tlu nal zia le mau te sep ra zut nat zia le ben pal hlo om zia chu mizo te hi a hre chiang tu kan ni ma se chu na hau tak zet mai chu hri om ti mela thok an om hau lo kha thil ro pui tak le mizo te min ti mizo tu chu avani chiang e hliam te chu kon pui dam doi ina da lu an ni a mithi te po puana khu vekin kon pui bazara da khom an ni thei chome le kur tai tin reng zor na hmuna mithi ruang somthum zet mai hanthal phung mai chu rap thak chan achang lo thei lo ani en chak om en hre om si ani berang chu a en du hrim ten an han keu honga then khat an mit lo la siam lo la mengkur mai te han mu chuan mit lak son wat po thil ol tak tur ani ve tho ma se athi chung te ta ne ro chuan ko ngoi na tham ana ani si awa han rap thak te lul em amalama kan star lan to angin ZRX 82 hi mi somthum pathum chuan theina ani a hemitum hian alet mi somruk paruk an chuang ani kha chung zinga mi somthum pathum te chuan an nun na hlutak an chana motora chuang za ve che an ni nge
van nei thlak taka himpia la chuak pahnih an awm bawk he che sualna atel ve dam chuak then khat te pawh mipa ngai phatalo pawh an awm hial ani a hun laia romei chanchin bu in atar lan danin Aizawl Republic venga phei chuan ruang pali ngot aluta thlan lai ringot pawh mi zariat somruk le pali lai an tleng ani Mizorama thlan lai tam ber record an ni hial ta ve ang statistic lungchhiat thlak tak le van duaina rap thlak tak chu avani te lul ziak tu lalrem ruat aral te ni kha accident thleng kha arap thlak khop maya a hun laia mizo mi puite a ngong dan tur chu kan hrethiam mai ome khamini khan kan Mizoram sarkar po in office cholte po apuang ngalani kha kan hriat to ang khanin zirlai tena Mizoram sarkar hne na an dil Mizoram sarkarina an hon na tur ta na bas apek kha ani a amaro chu zirlai te kha an lo tam tham le vaklo wang khan midang adu ve te tan ti in ticket te kha an han pe chuak le ani a ti chuan du ve kha an lo tam ta si a mi somthum pathum chuan theina khan mi somruk paruk te meu kha an han chuang ani a overload tak meu ani a ti chuanin an motor kha alo chiang lutuk lo ani ti po athu kan ngai thlak to a khan kan hria a ti chuan hlim tak maya mani khwa mani ram mani inchung a zirlai te tan chuan nu le pa te bul thleng turin hlim takin an lo hong chho ani a nu le pa te po in an fa te lo hong tur chu hlim tak le nge ngak lel takin an lo muak ve in an lo thlir ve ang ti kha arin theya ti chuan khatiang anga hlim tak maya an lo hong rin lo le beisei po beisei phak lo arin po kan rin phal mang lo tur anga kan rin phal lo tur anga khatiang anga thila han thleng ta thut mai kha kan chan te po han ni ve ta sela awa han hre om don te lul ti kha a hriat thei maya kan fa te dam lo na le har sat na dang eng ma nei lo thalai hrisel that wang lai tak maya khatiang anga thok le khata an nun na an han chan ta mai te hlim takin an lo hong anga ti an lo in buat sai ve laia kan mizo tong taka akham phei zonga mani ina an lo loi lut tur kha nu le pa chung te tan chuan abik takin a hre om tur zia kha kan chhui thiam mai ome ti chuan zirlai nu le pa ten an tuar thiam lova harsa an ti a ti chuan kan mizoa thu le hla a thiam em le thu le hla a thiam awanga Padmasri hial lo dong to pilal sang zwali sai lo kha an fa te thi na he kon pui accident a thita te khan hla an phua tira chu pilal sang zwali hian a phua saka chu aman asangal boka chu athu hi aro pui ka ti a athiama thu le hla athiam zia hi he hla a te po hian alang chiang em a zerlai nu le pa te po khanin enge a hla phua a hianin an lung a oi tok hi karing ve em maya chu wang chuan a hla thu hi in hriat ve ta na in lo hriat pho to po ani mai theya chu wang chuan a hla thu hi karon chiar chuak ve hrim ange a hla thu pui hi kon pui dai re ti ani zo faleng rual ma ni siang lam chui mo zalam tluangan korwai thiam thang khol zaleng lom na malsom tam thlen tur ni po khan a her suale wang kho kon pui dai re an mo du lo chon bana kain hring nun tam fam ti re katuai duat lai lalte itil ve mo riang hlei hluanin kanau tleitir hring nun par moi dai rial chang mai turan zong ka phal lul lo
ana me katuar nem theilo lung ka vai iming soi hi boite ka bang theilo tuklo ram dai pial le ruang karan mo ilo zal le sakmel sen siar par ang vullai boite rial ang lo dai zo ka hrai bung don ilung tum reng em lo ni fam hial I chan hi kaphal ne mo ka enchim lo wana duai chuang mange itel lo chuan hringnun ka don thiam lo thiam zir tura tlang khwal calcium lai rel inilom ni heti maya ron ilo loi hi arap thak mange kan chan hi kan lom na ber tra khwa ti sei thon ilo ni inun ze moi le sakmel tha chul le wai mai turan ipam maye boite ipam maye sai sen te ta ipia na tangkhan min ti hlim thin sakming po ako phal lo kan lai nat che inun rim tui min ti hlim tu ngil thei reng hian kan moi si lo khware ma se thin la ya cham athar le thin nangai zol mange irau tha tal ton le kanuam nge ye min ngai wang mo lam ang ilo let le apoi lua rau thalam tluang pan na mai mo lo ni a rei lo em I vul lai ni khonge I o nun toite kan ngai em che kadon thina pial ral ram nuam thina lui ral moyan hlimten kan len hun o mangai tenen ti in pilal sang zwali sai lovin alo pho ani tuna tan chuan khati zong khani sela reilo te a thungai num tak ne kan lo let le thwayang min ngai thak saka wangin kalome